Awle vawiina ka video chu hmun hnih ah ka then dawn a lehlamah hianin hei naupang ho in eng emawni ih taekwondo emaw karate emaw an tih nge mawni an au vak vak a hei mipui te pawh hi an awm a kan hnungah hianin an an rawn kal deuh reng bawk a mahse care lo lui anga ka zak ve tho a zak chu park ania tuna ka awmna hi umm ka hnunga mi lah sawn min rawn en reng a ni chu maw lukhum te hi a phelh daih ang a hmasa zawk a section hnih ah ka rawn then dawn a hmasa zawk ami hi vawiina ka ka hun hman dan beach lamah te ka va kal a chuanin ih vawiin ka off day ania chumi a ka hun hman dan chu a ni dawn a a dawt. A section hnihna mi hi chu management ka tihna ih ka zin kawng eng nge a ti ve duh te tana a kal kawng leh a keimah tawn chho aniang chu khami kha ka rawn share dawn a ni lo en vek dawn nia. Tunah tho phang hmel dik tak nen tunah hianin dar hnih leh chanve ri tawh a vawiin hi ka off day ania tunah hian dar hnih leh chanve ri tawh a vawiin hi ka off day ania ka thawhna chu rei ve leh deuh tawh a mahse ka tho chhuak mai lo a tunah. Hei hmel pawh a la tho phang hmel khawp mai ka sam hi buk tawl tawk a off day ah off day ni chuh loh deuh hi chuanin lu mehna hun hi a awm lo ni chu maw ka va meh tir ang a hei kan veng kawt thler phei ni hi. See for YouTube YouTube video. YouTube video. Ah. Ka meh tir zo tawh a hei paper fade ka ti ve a mahse thiam vak lo a lumet thiam kan hriat awm chhun nia hetah hian maw fit check. Kal ange. Zawng hian nge. Zawng. Tunah hianin Rapido ah mi rawn pick up tur two wheeler ka book a ka thiante atanga ka hriat thauh nia rapido hi uber ang chi uber chu in hre deuh vek tawh tho ang a mahse rapido hi a tlawm zawk thin a chang chuan uber hi a to leh hret thin a four wheeler a kal chuan tunah hian besant nagar beach ah ka kal dawn a mizo besant nagar beach bulah khanin. Mizo dawr a awm a chutah chuanin chaw ka va ei dawn a ni tunah hian thawhhlim atang chaw ka la ei lo a ril tram tawh lutuk a Mizo chaw ka va ei anga saw lo thleng. Aw a video original sound hi chu mute daih mai lang motor thawm ri hi a bengchheng em a hei an building te hi a sang a a lian a a nalh thei teh mai ania. He chunga kawng an siam kan hmuh hi metro rail kawng a nih hi an la siam zo lo a khi an la siam mek a ka kalna tur lamah hianin metro rail hi a lut lo va a hnai ber pawh lak dawnin rapido emaw uber lak leh tho angai avangin ti hianin a hmun atang law law ka la a a inthlau teh chiam lo a. Tihian kan kal laklawh laiin driver in thil te min han inpui leh a hei kan awmna atanga ka kalna tur hi kilometer riat leh tih a niin ka hria minute 40 tlan vel a ni thil te kan han in leh hnuhnawh a tlan leh nghal char char helaia ka rawn tih lan hi hei an building hi a sang hlawm khawp a a hmun hi a zawl a thengthaw nuam sia camera ina a lak ai hianin mit ti hianin a hmu fiah a a mawi zawk a theng a rawn ti lang ve hrim hrim ang. Traffic red light ah kan han ding leh thin a mahse ti hian kan han tlan a hei kawng hi zau hrim hrim a kawng hi nuam a tlan chak a an thleng ve vat mai a ni. Beach chu kan thleng tawh a van te hi mawi na hei saw te saw beach chu hei a mawi lutuk hei sirah hianin dawr te pawh a lo tam khawp mai mahse ka kal nghal lovang. Tunah chuan Mizo dawrah chaw ka va ei phawt ang a ni lengin chaw ka ei tawh lo va. Chaw ei turin kan phei phawt ang. Hetah hianin video hi kan la lawk ang e hei cathedral ang chi kha a ni ang chu biakin christian biakin lian pui mai a awm a hei chuan kan kawng pengah hian kan lut phei ang a sawta saw. Mizo store tih a lo intar a. A dawrah chuan ka thu ta vang mai ti hian a dawr neitute hi Mizo vek an nia. Beach bul lawk a nia ti hian umm Rapido ah khanin ih two wheeler taxi kha aw two wheeler taxi ti tawh mai ang kha kha. Za sawmnga ka chawi a, cab pangai four wheeler ah an chuan zali atanga zanga inkar a ni thin a, two wheeler ah khan za sawmnga ania a tha hle mai umm metro kawng hi an siam mek a a la zo lo a nise chuanin metro in kal ilang a tlawm leh zual dawn anih chu maw lukhum te hi kan dang a bag te hi kan dang e. Hei bai eee baiah pawh mai tam tawk thil vang lutuk heng lai vang lutuk a hnah hi eng nge umm behlawi hna ni em ka hre chiang chiah lo a vawksa a rep ni lo a hring ngat vawksa te hi heng lai chuan an ei lo a tamil ho hianin hmarcha rawt zik hlum. Tui dawn lutuk ei chakna rei tawh bawk a ril ṭam bawk a an ei ṭeuh mai. Eng nge aw a sir zawnga ka lak mai angai a hei lehlamah hian light a awm a hetah hian light a awm bawk a a fiah dawn lo ta a nih chu ei chak tawh lutuk. Tui em vawksa vawksa thau hmarcha rawt ah hian han nawr sawk ila ang a. Zikhlum chhum pawh hi vawksa nena chhum pawlh kha ania mukbang a ni dawn chuang lo a chaw ei lai zawng zawng chu lang lo mai ang aw. Hei hi tuipui kam beach chu a lo ni ta reng ta a ni. mawi hle mai. Hei lawng chhia a ni ang chu. Khai a khai a. Parva hi an tam ania parva ka tih chauh ang tui hi phul nasa hle mai e saw te saw lawng leng in a zoom hnaih theih berin kan zoom ang e. Lawng leng in chuang phei del del mai a hnungah pawh sawn sawn a hahdam thlak mang e rilru fim kak kak mai lawm hetiang tui phone bulah an awm chu maw. Hei hi a kam bul vel a nia mahse tuna ka awmna lai tak hi chu dawr vel kha a awm vak lo a sawtah sawn kal a ngai a mahse ka awmna hi fuh zawk mipui tamna ah chuanin maw heng thil te hi min chhuhsak mai ang tih hlauhawm ka thil ken lai te hi maw ka phone te hi tunah chuanin an awm vak lo a hei kan hnungah hianin pitar ten ti mai ang nu ho in. Pawisa an lo khel a chuan sawtah sawn pa ho in an lo khel bawk a ni ching khan min lo au a hei a nuam hi an ti a nia vai ho pawn. Chaw ka ei tawh a bichhak a kal tawh a kan haw phei leh ang hawna tur hi hla leh sia maw. Haw phei leh vang vang ang. Han tih tur em em pawh awm chuang lo a beach ah hianin mahni han kal chuanin sawtah chuanin mipui an tam hle mai. An lam sawng an kal ang a sawlai saw dawr vel nia dawr te ka rawn ti lang kual vel ang a. Mipui tam bawk ui tam bawk cho ak tam bawk. Tuipui ral. Tuipui ral lehlam chu eng lo a ni tawh ang. Bangkok tih te Thailand lam pang te kha khaw lam pang kha a ni tawh tlat in ka hria. Map a en khanin mahse hla lutuk. Hei bulah hianin Ferris wheel merry go round kan tih mai te kha a awm a. Saw naupang intihhlimna tur naupang chauh pawh a ni lo. A lo awm nual mai hei tah te hian sumdawnga vak kual te hi an tam a saw saw lai vai nu pawh sawn sumdawnga vai kual vak kual ni sawn vai ho hi chu sumdawnna tur te hi an hre thei khawp a hei sakawr sakawr te sakawr chungah te an chuang a ti hian mahse engkim hian man a nei vek a heng ho zawng zawng hi ti ve dawn ila chuanin maw inset. Duh ai tam insen a awl dawn lutuk hei. Kan phei zel thin ang. Kan phei tawh lo mai ang, kan chhuak ang. Kan kal zel chuanin haw pheina tur a thui mai mai tlat. Hei beach kha ni ta a ni chhuahna lam chu a ep chiah kal hi a ni mai hei a kamah hian thil inzuar a. Hei dawr hi tam khawp mai mahse tui a len veih chuanin heng ho hi nunna hi der thawng ve a maw tung chu chhiat loh ah tuipui bula awm chu tui len hi a hlauhawm a. A thler a kawt thler ang deuh hian an awm ve a hei thler khat na chuan chuan eng thler hnihna ang deuh hi a awm phei leh a hei invawm siak a lawmman dawn tih te eng eng emaw ni sumdawnna tur hi hre thei nia hei vai ho hi. Mak khawp a ni. An lawm an a lawm an tha berah an Pathian an dah daih mai. A hnai vaiah kan keini ina kan duh tur ang chi an dah a. A tha berah khanin an Pathian an dah ta daih mai a ni. Pathian an man dawn ni. Tlanpui thei bawk si lo a sakawr ah sawn sakawr hi a eng teh ual lo khawp mai khawiin min thim hnan dawn a kan haw phawt mai ang. Tunlai chu hei an diwali lai te a nih chhoh vel avang hianin building te hi an chei mawi thei khawp mai a christmas ang mai hianin kawtthler hi a tle sep sep a a mawi khawp mai. Tichuan ka thleng tawh a helai hi kan in bul lawk a mall bul park a ni a mi an tam lutuk avangin hei record na tur hmun ka zawng a kan record chhin vel a ni. Khati deuh zawng kha vawiina ka hun hman dan chu ni mai sarang a dawt leh a ka video chhunzawmna tur hi chu hotel management chungchang a ni dawn a ni. Kha kha ka hun hman dan vawiina ka hun hman dan chu ni deuh mai a ah a topic hnihna ah lut tai lang hotel management ka tihna chungchang a ni dawn a hei ka in prepare lawk em em lo a tihian ka rilru a awm awm kha ka rawn sawi dawn a ni. Class 12 ka zawh khanin umm hotel management a hma zawng hianin a hmasa in inti teh ang a hma zawng khanin hotel management hi tih ka tum ngai bik miah lo a mahse ka nutei hi ti tawh a awm a tunah hianin ih cruise ah te a thawk a ah kan inbia kan ti tih dun thin ni chuan ih class 12 te kan han zo a. Zawh hma kha ni tawng chu ka ngaihtuah lawk tawh anih chu. Tihianin lehkha hi han zir zel ta ilang eng nge ka tih ang. College ka kal chhunzawm anga umm college ah MA te ka zir anga chutiang chu ka ti dawn nge thil dang ka training dawn nge a chhan chu kan ram dinhmun kan hria a ni. Mi tu pawhin kan ram dinhmun kan hria a lehkha thiam tak tak te graduate tam tak te degree nei te mahse hna awm bawk si lo nen hianin hma hun hi lehkha zir enge lehkha zir ngawr ngawr a inthur bing dawn chuanin ih hma hun hi a eng ka ti teh chiam lo ni chu mahse khatia ka sawi avang khanin lehkha zir hi ka ngai nep tihna a ni lo a ka thiante kan class a mite ngaihtuah phei chuanin keimah hi ka kal hrang deuh ber a ka thiante chu ah neet te smarty te an tia han sawi lang tel ve lawk ila an ni chu lehkha an la zir chhunzawm a ni college ah te an kal a khatiang kha chu tha lutuk nangni pawn tum ru tum. Ran in neih chuanin chu tluk chu awm lo. Amaherawhchu keimah ka dinhmun ngaihtuahin leh rilru hmanhmawh ngaihtuahin khatiang kha ti ve hmang kha ka inhre lo ta a ni. Chuan rawn kal ho hian min en nasa thei bawk sia. Mahse ka tawng tumah engmah an hrethiam chuang lo a ka sawi pawp pawp tho ang a. Chuan chutia ka inngaihtuah takah chuanin management hi ka ti ve mai dawn mawn le ka ti a. Duhthlanna kha ka siam ta ka rilruah khanin ka intuh nghet ta a ni. Pawl 12 ka zir zawh ve leh hotel management ka training ang ka ti ta a. Chuan sawi zung zung ta ilang 12 result a chhuak zo a hotel management ka training dawn ta a. A hma ka video hmasa ka rawn sawi thin tawh ang khanin training na hmun hrang hrang te ka rawn sawi lang thin a khang khang te kha training tura ka va biak te an nia ka hriat chin te an nia khang zingah khanin tuna ah ka training chhuahna P C Consulting Private Limited hi a tha ka ti ber a chuanin mi pawhin a tha an tih nia ka hriat a nia tah khanin ah pawl 12 ka zir zawh khanin result a chhuah zawh khanin ka va bia a chuanin seat te a la awm em tih vel te ka va bia a kha kha ka training tan ta a ni khami ah khanin in training ve duh anih chuanin ih I G ah khanin P C Consulting Private Limited tih a awm ang a khatah khanin va D M tawp pawh lang chuanin a number pawh awm mai thei a nih loh pawh va D M tawp pawh lang tah khanin in bia ang a tunah hianin seat an a la awm em ka hre miah lo a ka biak leh loh chuan ka zawh leh loh chuan ka hre chiang chiah lo a ahh a course hi thla thum course a nia chuanin private a zirna a nih avangin ih course fee a awm ve a. Tiang te kha chu ah hre chiang tur khan in va zawt mai ta ul ang ah DM ah khanin maw chuan ah khami a hre duh lo tan khanin a lo ninawm takin chuanin chuanin Aizawl ah tikhanin hotel management ka han zir ta a chuan a dik takin ka sawi vek ang a kan han zir chhuak a tikhanin placement te min zawn chak a interview neuh neuh te kan han ti a. Kan tla deuh phawk phawk a ti mai ang, a then chu an tling a tikhan a then kan tla a, a tlin vek theih loh a, ih hmun hrang hrangah interview te kan pe a, chuanin a tawpah khanin ih Taj Hotel Hyderabad ah khanin a awm ah interview na tur kha a rawn awm ta a, mahse kha kha keimah hianin ka duh lo ta a ni, ka duh loh chhan chu umm. A pay kha sang ka ti teh chiam lo a tun ahh accommodation tih vel te an provide loh avang te leh eng nge eng emaw ni kha duh loh chhan kha ka nei ni staff pangngai anga luh a ni lo bawk nen ih trainee angin maw apprentice angin luh a nia umm mahse ka thiante chu hotel danga tling tling lo ti mai ang a tawp a. Hyderabad a ka interview pui tur te chu an ti vek tho a, keimah chian ka ti lo ni chu a tawpah chuan tichuan ka bang ta a, mahni khanin ka an zawng deuh leh hnuhnawh a, mahse ka hmu ka hmu thei mai bik lo a, chuan a hnuah khanin ka zirna bawk chuanin min han zawn chak leh a, chuanin a tawpah hianin Green Park Hotel Green Park Hotel Chennai hi min hmuh sak ta a, khatah khatah khanin interview te kan han ka han pe a. Chuanin ka tling chho ta a, August thla tawpah khanin ah Aizawl ah ka chho a passport te ka siam tir a chuanin ni 27 ah Aizawl ka chho a chuan ih ni 28 ah passport te ka siam tir a, ni 29 ah ka thlawk thla ta a, ka vawikhat thlawhna chuanna a ni ve tho a, hotel management in. Ka thil tih ngai loh min tih tir nghal a ni mai ang chu chu pawh chu. Ni 24 ka thleng thla a ahh hemi pawh hi sawi tur tam tak a awm a ka thlen thlak khanin ihh a video te kha a hma khanin rawn siam ka tum a mahse ka phone chiang kuan loh leh. Ah keimah thiam loh te pawh aniang chu ka storage ina a daih loh avang khanin video clip te kha ka delete then a kha kha a lo corrupt ta sia project kha chuan ka puitlin thei ta lo a video kha engmah ka rawn siam ta lo a. Chuanin ka thleng thla a, hetlaiah hianin ih ka thawhna turah khanin kan training na lo training chhuak ve tawh tho kan batch hmasa zawk te thawk an lo awm a nih chu ih paruk an nia hmeichhia pathum leh mipa pathum an ni ta a. Ka thleng thla a kan in ahh ka thlen thlak hma khanin kan in be ve tho a aw chuan ka thleng thla tikhanin kan in bia a kalna tur te kha kan in zawt a chuan umm ka phone kha battery kha an low nghal a ih flight chhung zawng khanin e ka daih dawn lo a tirah kha chuanin a tam a tam a nih a full khan ka keng a mahse tikhanin nileng a hei han hman chuan ti mai lang nilengin ka en bik chuang lo a mahse a lo kal a lo kal a lo kal a tikhanin ka flight kha tlai dar thum a nia chuan dar thum atanga dar li kha Kolkata kan thlawk thla a chuan dar li atanga dar ruk kha layover a ni ta a chuan dar ruk atangin dar riat kha Chennai kan thlawk thla leh a. Dar riat velah thleng mai lang ih airport atang khanin helai kan awmna tur leh kan hotel kha a va hla leh a kha te kha ih metro lak a ngai a metro te kha Mizoram ah a awm miah si lo a ka vawi khat lak na ania phone kha a thi lek lek tawh tah khanin thi nge two tih vel bak a awm tawh lo metro chuan dawn te khanin kha kha a ni ta a. Aw metro station zawng mek a ni tunah hian a va han beih vai tak em mi beih vai mi beih vai mai ka ni lum ropui si saw ka battery lah five chauh a awm tawh ka in ka hma mi te kha ka zui a tikhanin ih ka in tap chawk ve nawk nawk a s ka sawi theih nghilh tep pakhat airport ah te khanin ih U_M_C tih lang ah Lunglei lama mi Chennai a kal ve tur tho chung tiang te nen chuanin kan in hmu a. A hming ka theihnghilh ta daih mai kan thiannu pakhat Aizawl atanga Kolkata thleng kan ka chuanpui Aizawl atang khanin leng Lengpuiah khanin ih kan chuang dun ta a sumo in kan phei a Lengpui thleng kha tah chuan kan chuang dun a kan inbia tikhan ani chu ih hmun dangah khanin hnathawkin a kal a Chennai ah a kal dawn lo a mahse lei ih Kolkata layover ve tho ania Lengpuiah khanin Mizo cruise a thawk ve tho kha a lo awm bawk a chu chung tiang te nen pawh chuan kan inzui a tikhan ka thil hriat loh tam tak te kha hei min hrilh ti mai ang vawikhat thlawhna a nih vang khanin ka bo ve tho a nih chu tikhanin min kai hruai an hnung te kha ka zui deuh tawp mai a. Chuanin OMC te pawh chu a ni tho a englo Kolkata atanga Chennai ka kal dawn khanin an a hnung kha ka zui deuh tawp a ni mai tikhanin Chennai kan thleng a chu metro chu hma mi te kha ka zui deuh pawp pawp a chuanin engtin tin emawni khanin ka book ve ta Vada Palani tih kha kan eh kan veng hming kha ka sawi a tikhanin metro man hi a tlawm a cheng sawmthum a nia ah a man a inang lo ta kan kal hlat duhna leh duh lohna zir khan mahse airport atanga kan awmna hi chu a hla ve ang reng khawp mai a cheng sawmthumin ka chuang phei a ka phone bawk chu a lo law tawh lutuk ta a ni map ah khanin kan awmna tur kha a direction ka en a chuanin ka kal laklawh lai khanin ka phone kha a rawn thli ta ka ka buai lutuk a khawiah nge ka tia ka hre thei bawk si lo a ah ka kal ngai loh na kha a nih vang khanin ka bo ta a nih dawn hi ka ti tawh a chuanin ni awm a ka rinah khanin ka kal phei tawp a nih chu chuanin mi kha mi zawng zawng kha han biai lang ih mi zawng zawng kha han ti lang mi hrim hrim kha engtin nge ka sawi ang han biai lang a thenin sap tawng an lo thiam lo a umm kawng kha a zawh mai mai theih loh a ni chu chuvang chuanin ka kal zel a tikhanin security awm ang deuh sap tawng han thiam tur awm ang deuh a ka rin ho kha ka hmuh kha ka zawt zel ta a khawi lai nge green park hotel awmna hi ka tia tikhanin an kawk a ka kal a ka ka kal zel a chuanin a tawp a tawpah chuan ka thleng ta a mahse a staff te ih luhna turah khanin min ka la lut lo a chutah pawh chuanin ih a guest te luhna tur ah main entrance ah khan kan lut a kei luggage nen englo bag nen ka bawr bawk sia. Ka tun hnua ka ngaihtuah let hianin ka nui a zal tuk a, ka phone kha a law bawk se tih ngaihna ka hre tawh bawk si lo a, ih tikhanin ka lut ve tawp a plug kha ka hmuh kha ka charge tawp a chuanin rei lo te ka nghak a 2% vel a nia chuan kan HR kha min interview tu kha ka call a chuan ih i bul hnaia form ha i hmuh tunge a ti a tikhanin. Ih front office a thawk te kha ka va pe a chuanin an inbe ta a chuan ka awmna turah accommodation ah min inhruai tir ta a ka nghak a tikhanin min inhruai tir ta a. Tuna ka awm dan hi chu eee tunah hianin dar engzat nge dar 10 leh ania ka phone hi battery hi 2% ania awii ka ril a ṭam lutuk. Tung hei accommodation ah min thlah phei dawn an tia ka nghak a an rawn kal har lutuk ka rilru ṭam bawk si hei umm ka tui a hal bawk si ka zun a chhuak bawk si tih ngaihna a van vang tak em nui leh ringawt mai ang lum bawk si. Khami ni hnih chu Saturday leh Sunday chu September ni khat a nih hma khanin a la awm ta khami ni hnih kha chu inah khan ka awm deuh tawp mai a chuan ni khat a lo nia September ni khat a lo nia ih in kar khat chhung kha induction period a nia kar khat chhung khanin eng nge kan hotel chungchang hriat chian na ti mai ang. Eng nge engtin nge hotel kalphung tih te leh hotel thuneitu te tih te leh hotel hmun hrang hrang te min fan kual pui a khang tiang te kha kan nei a chuan a medical test te a awm a chuan chumi induction test te pawh a awm bawk a mahse heng tiangah chuanin tlak thei tak tak a ni lo a ih induction ah te pawh khanin kan thiam loh chuan kan ti tha leh kan ti tha leh mai a. Eng nge induction kha kan ahh kan nei tha leh anga test kha kan nei tha leh ang chung tiang chu ni a ni dawn a tichuanin kar khat vel induction ka neih hnuah umm ka outlet tur te manager bulah min hruai a aw outlet turah khanin umm housekeeping aw ka tih room service nge banquet ah nge restaurant ah nge khawiah nge i awm duh min ti a. Restaurant ah khanin ka awm duh ta a ni. A chhan chu restaurant ah hianin buai mahse zir tur kha tam a ni. Keimahni growing na turin maw kan thiam belh na turin ka grow zel ka duh avang khanin restaurant kha ka ti ta a. A tirah chuanin anmahni khanin banquet a awm turin min min lo ti a mahse khatia ka duh ka tih avang khanin ih an fel ve khawp a tikhan restaurant ah khanin min dah ta a. Chuan kar khat hnuah. Ka thawk tan ve ta a, tihianin thla khat leh aw thla khat a pum vel chiang thla khat ka thawhna a ni ve tawh a, thla khatah hianin leave hi vawi ruk kan la thei a, tihianin vawi thum ka leave na a ni tawh a, ka thawhpui te hi hei North East mi hi an tam a, Meghalaya mi te, Manipur mi te, Nagaland mi te ka ka restaurant ka outlet bik ah ni chu hmun hrang hrangah pawh restaurant dangah outlet dangah ih Mizo an tam ve a. Mizo bakah North East an lo tam a, tin hei hnathawh te hi ti nuam ve ang reng khawp mai. Chu chu ka zin kawng kha ni ta se lang tun atan hrih chuanin a bak zel chu nakinah tiang kan thawk rei ve telh telh ang a, sawi tur te pawh a la awm chho telh telh ang a, a tlangpui kha kha ni mai hrih se chuanin zawhna zawhna ka dawn thin te ka rawn chhang ang a, ih sap tawng thiam vak lo tan hianin. Ih a harsa viau em a tlin tlin a harsa em tih te hnathawh a harsa em tih te kha a nia ahh kha kha a in ang lo ang a chhah mimal chhan dan hi ka hre lo le kei chuanin umm outlet a zir khanin a dang ve ang ka tia ih room service angah te F&B bik ah sawi tai lang mahni department ah F&B aw ka ti room service angah te in awm dawn nih chuanin umm sap tawng thiam vak lo pawn. A zia deuh anga banquet ah te pawh ni tho. Restaurant ah te chuanin guest te nen inbiak te a lo awm a mahse kan outlet kha kan duh a kan thlan thei a ni lo a kha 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 chu umm interview in neih hunah i sap tawng thiam dan a zir khanin HR khanin a lo dah mai dawn ta che a nih chu. Mahse chuti chung pawh chuanin restaurant a awm pawh chu thil harsa a ni lo a hei kan sap tawng hman hi chutiang a sap tawng thiam nal lutuk leh. Sap tawng un lutuk kan hmang ngai lo a kan sawi ngai hei awlsam deuh deuh. Good morning tih te hei what would you like to eat tih te ah menu te kan hria ang a tikhanin khang ho khanin deuh mai a ngai ngai kha kual a kan i hriat loh kha chu i supervisor emaw i manager kha i ko mai ang a kan thawhpui te pawh hi chutiangin hei sap tawng hi an thiam over bik lo keipawh ka ni tho chutiangin ka thiam vak bik lo a sap tawnga hei vai ho phei chu. Sap tawnga han biak vak phei chuanin an buai zawk a, chuvang chuan hei broke deuh deuh tih kha enge chhum bung deuh deuh hriatthiam awl deuh deuh kha khan khatiang a tawng te kha a tha hlei hlei zawk han thiam nal eng emawni accent lutuk a tawng te phei kha chu hei an bo tial tial a ni chuvang chuanin umm thiam vak lo pawh khanin a pawina awmin ka hre lo keimah chuan. Ahh F&B bik lo a nih chuanin housekeeping ang ah te phei chuanin thiam vak lo pawn a pawina a awm lo leh zual a guest te nena interact a tam lo zawk a umm front office te ih F&B tih ang te chu a ngai ngei ngei a ngai deuh ngei ngei ih sap tawng thiam hi a pawimawh a ngai ngei ngei vai tawngin thiam chuanin a zia tak a la awm leh deuh a sap tawngin thiam loh pawn. Mahse sap tawng thiam tih khanin chu ka sawi tawh angin han thiam nal over kha a ngai chuang lo. Tin umm i thiam lo tawp a nih chuanin engmah a ki khawi engmah i hre lo a nih chuanin ih chu chutiang department a i thawk duh si nih chuan nangmah tan a hrehawm a hrehawm ang tih ka hlau a. Enge nangmah tana a hrehawm loh nan ih i department thlang fimkhur lang hei housekeeping te khang tiangah te khanin ih engmah a khi khawi engmah i hre i hre lo anih chuanin umm khang tiang kha thlang zawk ta lang i tana that ka ring a mahse eng emawni i lo tih theih ve suih suih anih chuanin ih a la inzir belh zel thei bawk a F&B duh chuanin chu ti tlang ta lang umm inzir belh zel ang a tin ah i kal hma tur i training lai atang te pawn ih a inzir thei a ni. Kha kha ni mai sela ka chhan thiam dan chu chuan ih pawl 12 pass kher a ngai em tih te ania hei umm a hma ka keipawh ka ka eng nge ka hriat chian chak a ni thin a pawl 12 pass kher ngai em tih hi then ah thenkhatah chuan zirna thenkhatah chuanin pawl sawm chiah pass pawn an thawn ta a ni mahse ka zirna bikah khanin pawl 12 pass kher a ngai ta chumi a nih chhan chu. Hotel tha five star hotel angah te in thawk duh a nih chuanin education hi an ngai pawimawh a a sang sang hi an duh ta a ni pawl sawm a lut hi an awm vak lo pawl 12 a hniam berah pawl 12 hi ni zel a umm heta kan zirpui vai ho phei hi chu kan zirpui ka ti kan thawhpui vai ho phei hi chu ih college a eng nge a degree nei a zir chhuak hi an ni deuh vek a chef te leh ah ka dinhmun in ang reng te pawh a ni tho. A zir a zir chhuak a degree nei te an ni thin a, diploma degree te nei te kha an ni thin a. Khang tiang khang tiang khan thil awm dan chu thla thum han zir a khatiang a kal theih kha nih chuanin ih a tha ka tia pawl 12 in zawh chuanin kal ulang pawl sawm in ah pawl sawm in zo a zirna in chhunzawm ta lo anih pawn a tih theih tho a hmun thenkhat hmun thenkhatah in thawh duhna a zirin pawl sawm leh pawl 12 pass. Kha an line an la lo thei a kha kha chu a hotel kalphung an hotel inrel bawl dan inrel bawl dan a in ang lo ang a kha chu engmah sawi sawi theih ka nei lo ta eng nge chu chu ni e chu chu ni lo e ka tih kha mahse pawl sawm kha ahh pawl sawm chiah pass khanin chance chu tlem zawk chu chu ni mai 12 kha pass hram hram a tha khati zawng kha niin ka hria sawi hmai a awm tak leh ahh. A lehpek ah kan sawi leh zawk dawn nia aw khati zawng kha ni mai rawh se in lo en vek avang in ka lo vek.